Don tliang channel lo clear le to te in zawa in chibai le vek ule kan thon thu ngai thlak lai ilo ngai thlak chunzom le ang thir chakaya an man thir tum lian thaleng long chu indian pa chuan athuk lai a chuan a thlaka a thlun na hrui chu zutin lali chu alilu ta a chem te lian pui a huma fit som nga ve zet a thuk tura chuan darkar thum zet chu chol ho lovin alilu ta sek mai ani aron chu apiangin aip chu tuikepin aron puarna zela indian pa chuan keno chhuata chuan alo bun thina du to kan nga hnu in thir tum chu kan khai chowa karpo ngai shan lovin tuifon chuan vaukam lama min vor phei ta a lalite chan don chuan tuikepte chu thiau phowa an thiar pheya karhon tumin red indian peter pakhat hian alo nga ka ma se lali chuan ama in a honga tuikep lungpai an tlem hle a somthum zet a hon hnuwa a hmu chaw ani a han hmom thata a hmuama a phorh le a min han bara thial somro ti in kaka chu alo se sak saka ka han hnial deuh na in mi atir lui dewa ka thial soma kalem ta a naupang che ang mai in ka hakara atang om nge om lo ti in min han en sak le a red indian zinga chuan thlakhat chu ka omani tareng maya ka le khabuwa ni tin ka thai china ti chuan ka om chin chu ka hre thei ani hriau le pen tui vel ka cha chu alo thlenna a rei to a lalpa zato chuan hmulme na blade pathum lai aneina in a hmang ngai lova a chan chu red indian te hian hmulme tur an nei lova an kawng mat vek ani keipo chu hmul nei lo turin lali chuan mi a siam thina ka hmul a hmu piang a pot thwai thwaya tuipui pat le inting chawpawlh a hnawih le a chu chuan a ti tawmo hle ani lalpa ban puama chuan red indian pasal thalu lem ar hmul eng ilo ton far lem ka zia saka mawi ati in a chuang hle a ka awma mi ang che chu a awma sakei lu lem ka zia kai sak ma chuan tuma midang ti sak lo turin min hrila ka awm ami ang ham mai ngo thaver vor hmul nei cher chhor ang che lem kher chu adoni gaujira indian te hian tuipui kam atanga ram chhung lam tlang bul thut phai zo zau pui zong chu an changa tlang lama chuan hnamdang montilons india an tih ho an chenga gaujira chho chu an hnamdang kaltlangin kan soi to ang khan colombia te an dor thina tuikep lung le satel nung lai chu an thon chhuah tur nei ve chunani chu chu albino indian kaltlanga dor an tu lawangin an kuta chuan an hlan chawng thina rampui vador tu bera an hman chu korilwa lalichi petu kha ani sangamana lali chu a thon chhuah changa piangin a chan ai tuikep lung chu miron hon ve zia thina thinga siam bel thlenga ka khol khoma rong chidang deuh a sen dang te adum le rong chidang dang in polmoi tak tak te chu nual bawma ka khom thin ani ka khosak dan chu a mol hle a hmasa berin lal thunei na bo chhiat lo ka tum sham shama an dan le shai in kai hruaina te chu fim khur takin ka zawm sham shama chuba ka ram chung lam mel thum vel hla a indian putar pakhat lung oina nga om chu ka tum reng bok ani chu putar chu doi thiam ani a rul pahnih kel pahnih beram sawm pahnih vel le ar sawm pahnih vel nen buk chhete a an cheng ho maya indian nula zinga pakhatin ni tin chole eitur ava pe thina he putar hian gaujira ram pumpuya indian ho zong zong chu a thunun veka an mitlung takanun le khosak katuma wangle an mit mei ka ven ngun ema wangin thlahni ral hnuwa chuan mitin chuan an zinga mi angin min ngain min en vek to ani indian khoni chu ka hriat bel vele to a chung khoni te chuan ranvul an nei lo ranvul theitur chuan chu putra phalna lak masak angai tlatani ama hi ramhuai thil ti theina nena doi thiam ani wangin an hlavin an chi em ema a thu lo chuan engma an tingam lo ni khat chu an doi thiam chuan artui pahnih le thinga tuk chop chemte min ron thona mi hmu adu tina alo ni a lali chuan kawngchan ve thlengin min va thla a cactus hlim hnuaiah min lo nghak a chemte chu a hum dan turte min zirtir ani
chu Indian putar chu drop nok zinga kholsa ni berin ka hria a bawng vuna siam puanin lian tawka a chenga chhuat laiah chuan thuk a awma englai pawhin a alh reng ani a khum chu thingtuai dawh fit thum lai sang ani a puanin chuan bang a nei lova thli lo kalna lamah chuan chhawl a tawn bek thunga rul pahnih te pawh chu kan hmu a a lian zawk chu chawn tiat vel fit zawm zet a sei tur hi ani a pakhat chu fit thum vel a sei a chal dara rawng enga v tih inziak vah hi ani a engtin nge rul nen ar nen kel nen beram nen puanin pakhata an chen ho thei chu aw ka tiril ru renga Indian putar chuan mi a han en vang vanga ka kekawr lali zai bun tawh chu min phelh tira chhuata thut nana lungtum pathum an dah te zinga pakhata chuan min han thut tira thukah chuan hnah hring a vur belh ngek mai a a khuluih luia ka thaw hlei thei mang lova ka kekawr chu a rawh a red Indian hren pahnih beram vuna siam leh ran vuna siam min pe a ka ban bulah chuan ban bun kel leh beram vun thui zawm inches li vel a hlai min bun tira a thuina chu rul vun ani mahni ban mil tawk zelin a tih lenin a tih tet theia duh duhin a tih thawlin a tih tawt thei ani red Indian ni tura ka cher tan hna chu ka zo ni ta a ka chhuah dawn chuan thing a siam bawk chimti lian deuh chu min pe leh a lali chuan dawi thiam chu hmuh ka duh chuan chimte te zawk chu ka thawm mai tur ani tih min hrila anin hmuh min duh chuan chimte te zawk kha min rawn thawn thin ang ka chhuah dawna a hmel ka en chian chuan ka ṭih reuh hle mai hapanga chung lamah pathum hnuai lamah pahnih a nei a a hmel chu tar tawh tih hriat takin a zur hle bawk ani in lam pana ka pen haw haih haih mai chu nuam lo ka ti deuh hle a kamal pui te ka mawng tam te chu thli in a chem heih heih mai si a mahse engah nge Indian hnam dan chu ka hmuh sit mai ang le lalin ka hrian chu a hmuh chuan a lo nui var var a ka ban bun leh ka hrian te chu meirim a nam ngeim tih in a lo hnim a red Indian ho rim hriat na hi a tha hle ani tih kan zep leh lop ti ang kan nun dan leh khawchak dan chu a nuam ka ti ve tan dawn ta a hemi hmuna ka awm rei chuan chhuah san leh ka hre tulh tulh dawn tih ka in hria helaiah ka tap reng chuan engtin nge phuba chu ka lak thei ang lalilah chuan an nun dana rual ka pawl ve theihna turin mi a vul ngun hle a sangha mana ka kal mi hmuh tum chuan ngun takin mi a lo en renga lawng ka tuai ver vel dana leh ka tui hleuh dana te chuan a lung a awi tawk em em a sangha man tur chuan a ke nawn chu ka duh hun hun a hmang turin min ti a mahse a lawng chu ka chan mai chi chuan sangha man a kawpui thian chuan tui hleuh thiam ber leh tui kep man thei ber chu a chan dawn si a a ngai zam hauh lovang a lung ka ti awi lo chuan tuna ka din hmunah hian a fel lo em em ang tih ka ring chu baka amah chu lalpa unau pa a lo ni kher bawk chi nen ngaihtuah lungkham emaw rilruha emaw wanga hmel ngui ka put changa piang hian lali chuan a nau a ko thuai thin a chutia a va kauh chang tawh hi chuan chu tleirawl te chu lim leh lawm phur takin a rawn kal thin a hei hian awm ze thuk tak a nei ani kawngkapui berah chuan an rawn ding dun a chutah an in thena lali chu ama kawngka ah a rawn lut a a nau zawriama chu ka kawngka atangin a rawn lut thin a inchhung a rawn luh ve leh an hren an phel a khum tlangah an bang mai thin ani zawriama inhnute chu tlemin ala tleirawl pian deuh a tir ang mai in a te muk la a hmur pawh lali ang em em chuan a lian lo a sam pawh in a dar a pel deuh chauh ani a u in a kauh changa piang chuan an in bual dun a an hren chu ban tlangah an rawn bang lut mai thin a mahse zawriama chu lung che takin a kir leh thin a chhan chu ka lo mut pui thin loh wang ani nikhat chu lali sangha man pui thian pa chuan a khup a sat pala a in hliam na deuh hle a lali nen chuan sangha manin kan thawk chhuak dun ta thina nikhat chu ni dang aia thui hrat ka thlen pui a a ip chu kenawn chhuatah savun hrui in tel chuan pawh zih thein ka hlin saka tuiah chuan kan thlak a ani chuan a hre thiam mai a a liluh ngal thuai a sangha ang mai in a kawi thla leh ta zawr zawr mai ani tui chu a thukin a dum kuk a
a hnuai lam chu a vawt zual hle ang tih ka ringa hriak a in chulh mawm hmuar thin pawh chu awm ka tih pui hle ani tui chhungah chuan rei ngial mai a zawm a a rawn chhuah leh chuan keneo tlang vuanin a thaw huam huam a hrui chu pot chho turin min han tih a ip chan ve aia sangmah tur hi a lo man a hun dang aiin len pawh an lian hle zawk a fereh san hun lai vel zet zawtah chuan fit chawm nga laia thuk tuipui mangah chuan voiriat vel a lut hman a keneo chu a khat ṭhelh hman ani keneo a a han chuan ve phei chuan a pil lek lek a kan thir chakai pawh chu lawng chhunga senglam lovin a karna phekah kan phuar bet a a karna chuan a lan pui zo lova a hnu in kan hnuk tangot mai ani Indian Pitar leh Lalit Sanghaman pui thianin chuti zo zai kan man mai chu mak an ti em em a an lianin an hrawl hle hlawm bawk nen Lalit Sanghaman kawp pui thian chuan lal ip ka suih dan te ngun takin a han zir ve a a thiam hmal thuai nge nge a tuikep lung te chu kut zung pui tia dawn dawn an ni hlawm Lalit chuan lal tan pathum a dah hranga katan pathum ama tan panga leh pitar tan pathum bawk ke chuan somthum paruk zet chu kalo dawlh hman a Lalit chuan panga vel a dawlh hman bawk ani an hmuh chhun ang ang chu insem tur ania wangin an dawla an e chhuak leh mai a an silfai a an dah that a thin ani heihi an in hlep ve dan kawng ani ka chan ai zawng zawng chu Lalit thian pa chu ka pe vek a ani chuan a han hnar na in ka ti lui tlat a a la ta a ral atanga lo thlir ve reng tu a nupui fanau te chu ve leh chuan lawmin an awa an rawn tlan phei a Lalit kawp pui Indian pa chu a in hliam tak awangin Lalit nen chuan kar hnih chhung vel chu kan chhuak dun ta thin a ka chan ai chu Indian pa chu ka pe ziah thin a tum khat chu pakhat ka hawn a in ka thlenin Lalit chu ka han bara ani chu a lo lawmin a phur ta em em mai a chawhnu lam zawng chu a zai ta mai ani albino Indian ho chu a khat tawkin ka tawh zeuh zeuh thin a zori lo chuan kan la len a awm a sakei bak nei lu lem kala zia sak lo chan a hre duh tih mi hrila papilon hian Indian tawng ala thiam lo awangin khawhran ami albino lal zori lo hi thuhlan tuah a hmang thin ani milem zia ka thiam lo dan ka hrila zori lo chu Spanish dictionary nena tangdunin ka awm tiat vel dar thlalang leh carbon paper leh khapan chi leh rawng cheina leh pencil leh kawr leh kekawr pathum ka chah bawk a chung chu a hnena dah ka duh thu a hrila zori lo chuan police hoin ka chanchin leh an rineu chanchin an zawh thu min hrila ani chuan ke chu tlang lian pui pe alam Venezuela a kai angin min soya tin ka thian te chu Santa Marta a an tan thu min hrilh bawk a chuti ni chuan bengkah bawk an thon kir leh hmel ani sabeng tung zori lo chuan min hawh tira ka haw leh ta a sawi danin chu sabeng tung chu dah leh pawh ngai lovin ama in a haw leh dawn ani kurtai leh cigarette bawm somruk zet ka lei sak bawk a Lali leh a nau zori ama chuan khua atanga mel hnih vel hla ah min lo hmuak a tuntum chu ennom kan chhuah lo sap nula tih danang maiin ka hngawngah min lo kaw a ka biangah min fawp a khua kan thlen chuan lalpa inah kan lut a ka kurtai lei chu kan pe a Lali chu ka sir ding lamah thu in kamalpui a kaw a chutiang bawkin zori ama pawh in ka vei lamah thu in kamalpui a kawh bawk a a ngui hle a lal chuan kurtai fun chu a han that a Indian ho chuan an sawk liam liam a kan thu kual puta kan hlim dar dar hle a lal chuan zori ama lu chu kalamah a han nem thle a ke chuan Lali anga kanupuya awm ve a duh tih min hril ani tih ka hre thiam a Lali chuan a hnute pahnih chu ama kutin an dawm a zori ama chu a hnute a tet wanga ka duh lo ni in min pu ani tih ka hre thiam a lal ho chuan an nui ham ham a zori ama chu kan en a a hnute tet awanga duh lo ni chu emni ang tih ka hre lo na in zak leh lungngai hmel pu in min lo en a a hnute tet wanga duh lo ni chu emni ang ka hre lo na in zak leh lungngai tak hmel pu in min lo en a a nghawngah chuan kan kaw a a hnute chu kan khalh sak ta a chu vele a hmel chu lawmin a rawn eng chhuak ta phat phat ani cigarette chu Indian ho chu ka sema
mahse an ni chuan an mahni sial an zawk duh zawk awangin min pe kir leh sap sap a tlawn hnih vel ka zawk hnu in kan hawt a lalin ka hnungah min zuia a hnung leh ah zoriama inah chuan sangha lian tak kan kang ro a kan pathumin zoriama in hnute ka deh man chu kan lawm ta nih chu ruai ro pui tak ani ka darthlalang cha chu a lo thleng ta a ka thil chah loh zinga rawn tel thir charna gumbur khat a rawn tel a mahse a tangkai te fu mai darthlalang chu bangah ka tar a ka awm a sakei lu lem chu chiang takin a lang thei a darthlalangah vek chuan ka chhui ta a ka awm a sakei lu lem ang chiah chu tha takin ka ziak chhawng thei a lali leh zoriamai chuan mak ti takin min lo en a darthlalanga an mahni thla pawh chu mak an ti em em bawk a ka ziah zawh chuan lali chu lalpa zawng turin a tlan chhuak a a chhuak chiah tiin zoriamai chuan a hnute chu min han hum tir chat mai a a hmel chu ka en a taksa chakna khatin a lo meng phir riai a a taksa pawh chu a lum ham ham a eng ka tih hrimu man lovin ka khalh sak ta nawk nawk mai a chu vele ani chuan nghet takin min kaw a min kherh bawk a chhuatah chuan min tluk pui ta tawp tawp mai a kan mu dawn chu a ni ta reng mai ani a la hlei rawl deuh bawk a a tuar na hle a zawi muangin ka thova ka pawt hur mai a in bual tura tuipui lama ka kal chuan zoriamai pawh chuan min rawn um zui leh thuai a kan hnung te kan ban te kan in nawh sak leh ta a a hlim em em mai a a nui yar yar renga inah kan va hawn leh chuan lali chu zoriamai nena kan mut dun a chhuat laiah chiah chuan a lo thu a engkim a hre vek ani tih ka hre nghal a mi a lo hmu reng pawh ani mahna ka hu phurh rilru deuh hle a mahse ka rinloh takin ka nghawngah a lo kaw a mi a fawp ta zawk a a nau zoriama banah chuan a kaia ka kawngka ah a chhuah tir a ani lali chu ama kawngka ah a chhuak a a hnu lawkah chuan kan bang chu a thum ta dawp dawp mai a eng chu ni maw pawn a ka chhuah chuan lali leh zoriamai chu indian hmeichhe dangin pui bawmin zoriama kawngka tur chu hawn an lo tum ani a karlo ah chuan an sat hawng a zoriama chu a lut hmasa berah an tan tir nghal a tatang chuan zoriama chuan ka khumpui min luah pui anga ama kawngka lo chu kawngka reng reng a hmang thiang tawh lovang lalpa zato chu a unau pa lali sangha man pui thian ni bawk khup hliam leh midang pathum nen an rawn lut a darthlalanga ka sakei lu lem zia chu an han hmu a a ngaihna hre lo takin mahse ngai sang tak chung si in an han en a darthlalang ama thla pawh chu a hmu duh hle a chutiang bawkin midang pawh an ni thova darthlalang chu kala thla a dawhkan chungah ka phah ta a lehkha pan chi chuan ka han bawh thawh a leh a sakei lem thla chu ka ziak chhawng leh a ka zawh hnu in lali chu dawhkan chungah kan mut tir a a bulah chuan carbon paper chu ka bawh thawh a a chungah sakei lu lem chu ka phah leh a pencil in ka chui leh ta a ka chui zawh in carbon leh lehkha chu kan la a lali dula sakei lu lem nalh tak mai lo in ziak ta that an hmuh chuan mak an ti hle a lal chuan ka thil tum chu a man ngal thuai a dawhkan chungah chuan zangphar durin a mu ve ta zuah mai ani sakei thla chu a awmah chuan ka lak sak ve leh ta a ka lak zawh in a rin zar zarah chuan hriavin ka rin leh ta a a thip fap fap thin a lal chuan na a ti deuh hle thinna in an tuar hram hram a hriava ka chui zawh chuan a hmel tur chu hriau bawk chuan kan pir leh ta zawh zawh a lalpa chu a lo phu ui ui thin a ka zawh hnu chuan red indian pen tuidum pawl chu a awmah chuan kan leih bawr a kan thaidara lal atanga thisen rawn chhuak chuan ka thai tihna zawn chu a rawn tleng fai thin a nakin deuhah chuan lal awmah chuan sakei lu lem ro pui tak chu a awm ta chum mai ani niriat a han ral chuan lal chuan a awmah sakei lu lem ama duh thusam a lei nau ek eng a ha a var ngau tha the thaw nei hnar dum leh hmuihmul buk chher chhawr nei a ka chei sak chu a puta a a lawmin a chhuang hle a nihnih nithum vel chung chu kawnga a kal pah te hian a bih nger nger reng mai ani ni a rala kar a rala thla a ral zel a
April thla a han in her chhuah meu chuan Indian ho zingah chuan thlali zet ka khosa chu ani ta der maya ka hriselna a tha in ka tho thang pawh a tha hle a ke lawng hlira khosa ka ni wangin ka ke hnuai pawh chu a char ve hle tawh a liking hring satui tak vela thalera mel tam tak ka wah chhuah ve thin awangin exercise pawh ka nei tha hle ani englai po in nupui tel lovin ka khosangai lo lali aram chhuah le zoria mai nen kanom duna zoria mai awa chhuah le lali nen kanom dun boka ka khohar an hlawa wangin an pahnih chuan tum khata min thla fal ngai lo atue mo zok zokin min ompui zel thin ani soi mai pakhat ka nei an doi thiam pa ka vatlo ve ni machaber khan pan chhia avei ti ka hria a zorilo kha bandage le hydrogen peroxide le quinine mum pem thar dam doi ka cha a ka thil cha ba ka zorilo chuan me chwa aron tel boka ka chem te chu doi thiam pa hna chuan kan thon ve a ani chuan mu ka dil na chu nel lo ti entirnan chem te chu aron thon let le a apan chhia chu ka zai saka damdawi te ka hnawih sakin ka tuam sak thlap maya nihnih khatle ka chuan adam hil ta duak mai ama in engkol zui ado wangin ka damdawi chu ka pe a kar khat ral hnuwa min ko le a adam fel thu min shila mi te a entera keile zorilo lo chuan adam thu chu hria anom lo ni khat chu zato chuan fapa aneya anupui chu apum nat vele naw nei turin tuipui kam lama akala mun fala avabiru a zato nupui pakhatin chole eitur avape a tlailam darli vela chuan naw anei tamai ni tur ni loma aw chungin in lampanin anron honga afa chu boraka lenvel chungin aron lam phei ani alo thlen ma reng atangin apasal le akhwa mi te chuan fapa avane ni ti kan hrenhala fanu chuni se ngoi rengin aron hong mai tur ani he thu hi lalin zai zirin le che che in mi shirani naw chu sang takalek chungin anupui chuan zato chu aron pan zela zato chu kongka dingin aban phar pa in a han kuk thina ma se a che son lo anupui chuan afa chu boruak lek pa in a han aw le thina zato chuan ban phar chungin alo chhon le dut tu thina fit za zet dana chuan hetiang hian voiruk voisari vel an hanin chhona anupuin kotkai ron thlen chuan zato chu aron pen chhuak ta a indian ho zong zong chu an pung khom vek to ani fitruk vel hla adingin anupui chu an aw le a afa chu boruaka asep pa le poka zato chuan note chu a han la a han vora khochak lam a hoya waithum a awa note chu a vor pa zel boka a thole a kongka chuan a tol lut ta ani midang te chuan an zui lu dum dum boka anupui chu anhunung bera aluta chumi tu katanga kar khat chung zet chu zing atangin zato ko chu indian ho chuan tui an leya an tumbel ta tlut tlut maya an tumbel tok nu chuan leisenin an rin bial pupa bong von lian tak an zar duaya thutna lungtum lian pui pui an rem boka thingtawl lian mangkheng kum zatama upa ni ngei tur hi mu ata ni awm tak an mu thut boka satel lian tak pali hi a letling zawngin an thal hut boka beram pahnih le laking satui chi hring zuar mai somthum rual vel tur an thlung bawk ani tin satel tui sang hnih chuang tur an chhung vum ruih boka indian ho zutui ber chi hlumbe somhnih zet an hung boka tumkhat chu indian tlangwa som pangrua zet hi sakawr chunga chuangin an ron thlenga an hawngah chuan puan nalh tak kawt phah tia vel an suih veka an hawngah dagar lian tawk an pai fur boka beram vuna thui jacket ban nei lo an ha veka pahnih chuan lai phir an huma an lal chuan savun jacket dum a nghawng sen a ha a winchester repeating rifle zai takin a huma adara chuan selai mu paina a wai hnuang bawk ani ral khata an la awm lai chuan kan lo in rarin nan rifle ka pin thawm an ron nei hmasa a tichuan an sakawr te takte te mahse chakle chaw har boxi chuan kholam panin chak tak maiin an ron lim phei ta a an lal le jato chu kan lal le a unaw pa te chu kawng tin renga an ang hle a unaw vek an nih ka ring thla rawka
an lal chu sakawr atang chuan in thazo takin a han tum thla awa a ho te sawm pahnih rual zet tur chu an rawn thleng ve nghal tuk tuk bawk a kan lal za taw nen chuan an darah an han in beng thak thak a an in kuah leh a hei hi an in chibai buk dan a ni mikhua lal chu kan lal za taw inah chuan a lut a za taw chuan a zui lut a reilo te ah a rawn chhuak leh thluai a za taw fapa chu a rawn pawm chhuak a a pian tirh nia a nu in a rawn hawn pui a za tawn a lo hmuah ang che in khawchhak lam ni chhuahna lam a hawi pui a a han sep a za taw tih dan ang bawkin a ban vei lama kuah chungin inchhungah a luah pui leh ta a ho te chu sakawr atang chuan an chhuk ve ta hlawm a an nupui te chu chhun chawn her lam mah mah ah sakawr tawlai lir sakawr pali hnuah an rawn thleng ve a nu ho bakah nula tleirawl hlim te te sawm pahnih rual an rawn tel a naupang pasarih pariat vel an tel bawk a zawrilaw a rawn thlen hmain kan mikhual te chu an lal atangin min han hmel hriat tir a zawrilaw hi chu Spanish tawng thiam papilon atang leh sak thin tu kha ani tih hriail a za taw chuan lal lo zin leh kan khua a unau pa lali sangha man pui a thian te kezung tang te ber kezung te chu a in vuak thuah theuh ani tih min kawh hmu a lal lo zin chu an in an dan bakah an kezung te chu tiang anih leh zel awang chuan an unau pa bawk ani tih ka ring zual a lal chuan kan lal pa awm leh taksa vela milem hrang hrang leh sakei lu lem ka zia sak te chu a ngai sangin sakei lu lem chu a duh zual hle a an hmeichhe ho rawn hruai te chuan an hmai leh taksa chu rawng chi hrang hrangin an chei bei buai a chung hmeichhe tha tak tak sawmhnih rual zingah chuan nalh tha dang lam bik tak mi te aia tlawn tlai tha chuang a awm a Italian ni awm tak hmel a pu ani cameo ni hial a mawi ani a cham chu dum dal deuh tlenalh ser sawr ani a a mit chu lunghlu chi khat sapphire ang mai a hring paw nalh ani a fiah fim nalh cake kawk hle a a mit hmul chu sei nalh kual tha ven vawn an ni a hnute pahnih chu kham kawk saisu an chawi ang mai in a bulah a vawng hle a a to bul takah chuan in si thawhin a thiang rual a mitla leh mi pahip chi tak mai in a zuih zum kawh la a a muk tha in a tut hle ani tih a hriat hliah hliah ani chu nu chu lalin mi a hmel hriat tir a kan inah chuan a hruai a red Indian nula naupang te fel takin rawng chi hrang hrang bur hum chungin a zui a keileh zoria mai nen kan zui bawk a chu nula chu kan khua a hmeichhe ho chei tura rawn tel a lo ni a chu nula chuan lali leh zoria mai te a chei vel chu ngun takin ka lo en renga ka cheina hmanrua ka phorh ve a lali chu kan chei ve ta a serhlu che atanga tanin pangpar kunglem ka ziak a a thin zawngah tender tirin a zar pahnih te chu a hnute hnuai ve ve ah kan zar tir a a hnute hmur chu pangpar kung mum par tur hlim in hawng tir angin rawng engin ka chei saka nalh an lo ti thlu mai lo ni in an vai mai chuan chei ve turin min ti ta sup sup a darkar hnih chung zet chu hmeichhe ho taksa chei buai chuan ka buai ani zoria mai chuan lali ti ang che a chei chu a phut kher kher a darkar hnih chung mi rawn tlawh tu India ho leh kan khua a Indian hmeichhia chei buai a ka buai chung chuan pawn lamah mi ho chu fatu in an lo vir vat vat bawk a beram sa chu kan kang rova satel sa bawng sa ang mai a sen chung chu sarep hrang tia tia a hlepin an hem hmin bawk a an red Indian ho zutui ber ber chi nen kan hmu a tui hle ruai kan hreh lai chuan puan in hnuaiah lal za taw leh lal dang lo zin inkarah ka thu a min duat hle mai a mipa ho chuan puan in lian tak hnuaiah chuan kan ding lamah tlarin ruai chu an kil a kan vei lamah hmeichhe hovin fotu te chuan hneh takin min vil renga ruai kan hreh zawh hnu in zu nen lam an tan ta a pheng lawng ang mai a lunglen thlak thinga siam thil tumrek chi chu khuang pui leh khuang te beram vuna kaih chuan an rem tlut tawt a chumi zai rem chuan an lam ngau ngau mai ani chuta tel zawng zawng tih theih deuh thaw mipa leh hmeichhia chu an rawi vek ani ruilo chu tlem zawk kan ni a an hlim hle a zan chu an tum bun hial a
Zori lo chuan India lal lo zin chu kan lal za to pa ni ti mi shila a hming chu just to ani chumi omzia chu dika ti na ni ama hi gaujira red Indian ho zong zonga thunei tu ho tu berani a tlang chunglama cheng lapus ho ne na inti boipal tuma po indo thu puan tur thu le inrem thu sei turin emo a hma hian an kal khom thin gaujira red Indian ho reng reng chu an hnen atanga indang hi an ni deuh veka a fa te hlir an ni mai lal tin chu Indian nam chikhatin namdang thatta se indo tur nge inrem tur ti soi ho turin a hma hian an kal thin inrem nan achang chuan ran lu zahnih te an chawi tir thin tlang rama cheng red Indian ho chu ran tam tak an vur ani just to chuan khwa tlo ve turin min soma zori lo chuan tong chu min le lin sak zela a khwa le tuite chu in za vel an ni a kholian tak an ni lali le zoria mai nen kan du chen chen kan cham theianga kan cham chung zonga kan lwa tur in min ra man sak thlap boka mamo tur engkem mi angai to sak vek dona wangin bungra le ei tur engma ken angai lawanga kan milem ziana le manra chaw kan ken atul don ani just to chuan aban puama savun shen chu min han pe a zori loa soidanin hei hian omzet huk tak ani just to chuan engpo dilila ahnial theilo ti na ani sakor ka du le du lo min han zota ka du hle na in a chom na tur hnim na har satja ka soya ani chuan heta tanga chuma kal leka hnim dwa thapui pui omna min shilpa in lal le zoria mai ten har salo taka an chom thei tur tho min shila ti chuan sakor chulak in tiam ta ani ole kati zung kha ton tunga tan chuan ni le she mai che ale peka minonga thlak chun jom sak le turin ka somin ka ngel le bok cheu ni e in zawai chunga kalome